NITIN ISUA NEN ngai thatu zong zong te pathian ni chibai vek ule tukina kan ngai thlak tur chu Thlarau Tana Chawlhna ti anidon ani shingnun kan jin konga hian mitin mai hian harsat na kan machon chewa achang chuan amang an thlak em china nima sela ring tu te chu min ngai sak tu kan mang an na zong zong kan shil theina tur pathian kan neya petera thon khat bunga chang saria chuan anin angai sak thin cheu awangin in mang an na zong zong ama chunga ngat vek rau alauti a he Bible changin asoi ang hian ring tu te chuan kan mang an na te chu anen kan thlen nge mai min pui thei tu ti kan sia tawangin nima sela pathian thu in min tiam thlamwan na tak tak chang ero kan tamlem lo engwang nge ni ang pathian thu hian do ta soyem ni lawe pathian thu in asoi kan siat kim la uwang jok alo ni kan mang an na te kan thlen nuwa hian pathian thu chuan ti tur pakhat min lo shil reng mai Bible chuan nang ni thok rim le phurit phur zong zong te u kan ne na local ula keman ka chol tirang che u ka ngong kol bat ula kan ne na zira u thunwai rol le rilruwa in ngai tlom tak kani hi ti chuan in Thlarau tan Chawlhna in mu ang ti in alo soya he Bible changin asoi ang hian kan phurit te chu chongchai na mangin kan thlen nge ya nima sela ka ngong kol bat ula kan ne na zira u ati lai takhi kan thengil thin wangin pathian thutiam hi kan changlo fo ni in narin om kan phurit te kan thlen thuaya achang chuan pathian bula kan ang ni ber te hian alang chin kan du ang te kan han thlen zaute te a zalen dan tur min zirtir don chi a ke ni chu kan du toka kan top san ta dai chin ani hi kan phurit te chu kan han hlan nge ya nima sela abula zirman lawa kan chwale thwai china wang hian iswan phurzang takmin pek tumpo changman lawin kan chuaka harsat na le mang an na tur dang kan watong le fo chin zong ani hi tuna chang chuan iswa phurzang tak phur turin abula zirla iphurit han hlan ringot lavin iswa phurzang tak ichan ma chu abula omchin izirtlang u lalpan malsom chero se amen Zu den